ดเทราจวนไม่ชนเอาปังมีจวนินมอเตอร์อัตไฟทีนะนี่ขัดจูเตรียมบุกันหาถอนี่จวนินมอเตอร์ตีไฟตูร์มูอินอาลูพาร์ดิงะจูมอเตอร์ปอจูลูดิงินมีจวนินมอเตอร์ตาทลังจูอัตไฟมุละจูตีไลจวนินอาไดรเวอร์สละจวนินจูไม่ชนเอาปังจูอาลมเละมอเตอร์ตุกเวดาทลังจังจวนินอันทีระno pang chu anui vera chu mei cheno pang emi po chuanin motor ma da thalang chu man mo tak chuan ati 5 ve sota chu ti lai chuan sala bial nu ne mor chuanin da thalang we par chu aron me che a we par ron che chuan emi da thalang ti fai lai chu ron ti boin ati fai na man ruwa chu le ya chuan a thlau pha no pang chu aphu chiang hle mai emi chuanin salan he na chuan kapuข้าวิประคายนนติเชียก็ถกผาได้หลอมตีอินอันเสียสละจวนินอาเทียนนูในมอนให้นาจวนินนี่ข้าโนปังอิลูติบุยหลอมมาติ้งอิลูเมเจตีอินอันฮาวะในมอดจูอเมงรุมเหี้ยไหมอันหัวจวนรอนตรงชัวกินกังกันละตัวมันหัวท่าก็ขัดเตียงตีไฟน้ำมันอมเหลานักกินอาขัดเตียงแต่จูตีเทียงอลอมตัวนักกันตีมันเหลาตีอินอเหลาช้างบักละระจุดเดียอันนินเขาชุนสมตากวางจวนินไม่ใช่เอาปังมีจูอามันรัวจุลาอินอากาศส่วนตัวเดียสละจวนมอเตอร์จูตีนุนันหันตุมาเสอนุงเถิดแต่แรงเราอาเซลจูอันเม็ดเลียอนุงเถิดแต่แรงเราไหมอาศิลให้ลุตุกจวนเองเจียเลยอันตีรงตาจุดตีไล่จวนอาเบียลนูเนมอร์จูรอนตรงชัวกินมอเตอร์ตรงลุตุกินเนียกังกันละตัวเราพวกกังกัลเทโลพาดอนนี่ฮีเฮลัยเฮนี่ดิ้งจงอันนี้ค่ะดิ้งเหล่าละจวนินกันตันลงไม่ตัวเนียอันตีอะสละจูเอ็งมาสวยเหล่าจวนินอามอเตอร์จังจวนชุกินอามอเตอร์มาจูอันหงะจุดตีไล่จวนเนมอร์จูมอเตอร์จังจวงชุกินมอเตอร์ดังเหล่าจานตัวมาสละจวนินมันหมดตะกินเนมอร์ลำปังจูอปนะเนมอร์การอินังอาทะเลไม่โดนอารมณ์อาเชียนหัวเตปอนี่ไม่เทสินอันตีอะเนมอร์จูถิ่นริมตะกินอังชัวกินก็สวยตัวค่ะเฮลัยเฮนี่ดิ้งจงอ่ะจู่วางไว้กันนี่มอเตอร์ดังกับจงโดนเฮเตียงมอเตอร์จงอ่ะกับจงไปเลยอีดูเลยไม่ต้องจู่โดนเนี่ยอันที่อ่ะแท็กซี่จู่พาร์ดิ้งแท็กซี่ลูกมาจู่นี่ก็สวยตัวค่ะอีดูเลยไม่ต้องจู่โดนเนี่ยเกี่ยวจู่แต่เฮงกับกัลโดนอันที่อ่ะแท็กซี่จู่อัตแลนต์งาละสละจวนหันเคลียร์จุนอีวันหูไม่ตะเกโอนิลงหาเวไม่อมอัตินุ่งอ่ะจุดตีไล่จวนอันเปียจวนไม่ชนะปังมีจูกงศิราจวนอาเหล่าลัดทุเรงะสละจวนไม่ชนะปังจูอันหูจวนนินอาวปันวัตตาจูไม่ชนะปังมีเฮนาจวนบุตรเฮลัยเฮนอีเหล่าละอมเรงะนิโมนิจินข้าจวนนินข้ากระถิ่นลูกข้านินเอาเวปะระข้าอาเหล่าเม็ดปลาจูวางจวนนารอนเจนี่ข้ามินเสถียมังเจตัวน่ะเฮนนังเฮนมิโลปุยละกับวันที่มอเตอร์โซมิโลเนียมสักละติจวนละลีรังะกันรันนิงะมินปุยเทนไม่ตีอินไม่ใช่เอาปังจูอันเงนะมีจวนนินกับผู้ปุยสาเต็มเตตัลมินเปล่าที่จวนจูกับติดอนเนียอันตีอะจูทูสลันนังเชียจวนเอาปังเตจูอารมณ์จวลเฮไม่ปุยสาไม่ดูอ่ะนี่ปุยสาตักจูน่าจวนกับอักลัวมาเสที่เราทัดเดือมันเทนะกับเพียงเจฮีทรานีตีปาอินอิบเตจูอันเจนรุกะไอเปจังจวนการรอนพอชัวกิมบุยเตให้เตฮีดอลลาร์สิงขัดมันเทน่านี่จู่กับเพียงเจงะอีมันนั่นนี่เราเพจวนอีวันในโดนตุกสินตีอินมีเฮน่ะจวนอันสวยมีพอจวนอินจู่ลายอินให้เห็นดอลลาร์สิงขัดกับมันเทโดนมั้งอันที่สละจวนอินโอ้บุยเตนี่อีวันในพอจวนอีมันเทโดนนั่นนี่ตัวจวนอินข้ากับเพียงเจตัวน่ะจวนมินปุยเทียมอันที่จู่ไม่ใช่เอาปังมีจวนโอ้เล่ตีปะจวนอันปันหิจวนอันหันอินจีบยาจูมินูจวนมอเตอร์ลำปังจูอันปันหิจวนอันปนะสละจวนินมอเตอร์มาหอนจูหันขารินมีปอจวนมอเตอร์นุ่งลำปังจูอปันงาลวัตตามีจวนินมอเตอร์จูอัฐิตอบจวนอันนามาจุดที่ไล่จวนสละจวนินอสิรตังจวนโอบุยเตอากาศที่เรียบนี้อิทธิตอบพันชัวร์เลตีอินอาลูอาเวียกงโซลฟิกันยี่วางอินมีจวนินมอเตอร์จูอันนำลิรเวทีไม่ยามอเตอร์จูหันลิรจักเซลินมอเตอร์จูอันนุ่งเทตัมไม่ยสละจวนินโอบุยเตนุ่งเทตัวกลมนุตุกเอออังไงตัวละวันนี้อารอนตีจูมินูจวนินมีปอจวนินหันเคลียจุน
luang de ni kal to don nia an ti zui ve a sala bial nu nemor po chuan in akal tum na chu athenga chu in a then chuan in doorbell chu an meta relo te nga nu chuan in nei to pa amor chu lo chuakin amor chuan in enge ni ta ti in an zota nemor chuan in pu amor amarom betu che kha kan nia hei tuna ke ma chuin ka rong kala ka thiam pa kha chu kan motora chheta wangin arong kal ve the hri lo ani ti in an thrila amor chuan in ani tak chu mole in motor chhia chu a zelo hle mai engpo ni se in chunga lo lut phot che chuan I chhelo ka ti hle mai che an tia nemor po chuan in kalome an ti deuh sapa me cheno pang emi po chuan motor ti fai tur chu alo la zong zela kongpuya chuan kal zelin chuti lai chuan apa chuanin alo hmuwa apa chuan ron thu chilin buite wena engzan nge hlo chhuato hoi poisa chuti in poisa an dil nga la me cheno pang emi chuanin ai pe chu anjan ngal ruka apa chu a hlo mel le mai ai te tang chuan poisa noi tlem te chu ron por chuakin apa hei ba khi poisa kala mulawani ti in apa chu an thrila apa po chuan poisa chu lo la in awan la tlem ve na se poi lo ve an ti a emi chuan in apa hne na chuan pa ka ha tu e ni saro puisia an ti a apa chu win zetin aron tong chuka I hang chu na kan tho chuan kan ha theuhlom chu wangin iti ram ram angai wena hianin poisa dangin ron hlo chhup ngei ngei tu ni ti in afanu chu an ko ka emi chuan ole apa ka thei to kan chu ve le nge o an ti a chu ti afanu nan chang chu alom hle a akhabe chu han tuain anui vur vura emi chu ron tong chhup le in apa poisa dang karon hon chuan ina min haumi su o ti in apa chu an nge na su thu apanang hria chuan anui vur vura atar mi chu an siam tha a afanu chu akal san tanga la emi chuanin apa kaliam chu adin ngai chuan dingin athlir renga chuti lai chuan a pia dewa tang chuan anu mahela chuanin emi chu aron huwa emi chu ron ko vatin emi po chuanin anu an hmu chuan anu lampang chu apan ve vata anu nen chuan an ku chu in vun vatin an pahnih chuanin an in pom ngal vung vunga emi nu mahela chuanin boite heti hian ni te na mi ti thin ti in afanu chu an zota emi chuanin o nu apai min tir zelom poisa hlo chok turin min tia chu wang chuan ni tin helai hian ka kal thina ni an tia mahela chuanin abek chu an khoya abek atang chuan poisa chu ram pho chuakin boite he hi la la athen hi manganga athen hi pai pedonia I ho huna ipa in engei hlo ati chuanin poisa hi pathen don ni ti in poisa chu emi chu an pe a emi chuan poisa chu lo la in nu ka lom tu kania ti hian ni e apan poisa ka hlo lo chuanin min hau hrep thina poisa ka pek chuan min hau lowang ei tu leina po ka nei ni hi an tia afanu in chu thu an soi chuanin mahela chu afanu khongai chuanin alung che hle a chuti lai chuan an hnung lampang atang chuan emi pa chuan lo hmu in an hnen lampang chu aron pan vata an bularon thlen chuan thinrim takian nang hian ka fanu hi lo ni ngai reng reng sung che I lo fui kholo velange enge tinge tuna po hi ni lo ko ni solai tang chuan karon mureng chelon ti in akut chu an mer sak vata chuta afanu emi chu ron tong chuakin apa anu hian poisa min pesin min du lutuk ti in an suya emi pa chuan emi chu alama chuan an pot pheya anu chu en ren ronin ka sei chi siam tun hnuah chuan ka fanu hi ron nim ngai to reng reng sung che miron tu boi to su kal ngal ro ti in anu pui hlui chu an hawa tapur chung chuanin mahela po chuanin afanu chu akal santa a chutia kal chu apasal hlui chuanin anui vurvura mei se no pang khongai thak tak emi ro chu anu chu en zui ngam lovin weilam en chuan ading renga nemor le amor po chu amor ti in chunga chuan lutin nemor chuan in chung vel chu an en chuan moi ti hle a amor hne na chuan pu amor I in vel chu nangma ang mai lom le achang kangin amoin anuam hle mai hetiang in chunga han chen ve thei te hi ka chak hle mai ti in amor hne na chuan an soya amor chuan in ni e ka in hi ka thei ang to ka sum le pai ni ang to ka sak ve ni a
ke pun nung pati sin an tia chumi nu chuanin nemor chuan amor chu an din nai deuh suta abiang le khabe vela chuan han chulin nang hi zong in sei thelo thin hle mai bin ngai tlom takini nang ang mi pa hi chu khovela mei chemel thaber po hianin an hel don che ni hi imhel hian a zirbox si an te kual vela chuti lai chuan sala po chuan amor in bul chu aron thleng ve chi a doorbell chu an meta an hriat do a hlo wangin doorbell chu an met non le a nemor le amor po chuan doorbell ri an han hriat chuanin an pahnih chuan an in om hlat deuh sota amor chuanin kawangai ven lok nge lei hin lo om ro ti in a chu san ta ngala amor chuanin kongkha chu wa hongin pona chuanin sala chu alo ding renga sala chuanin pu amor karon tlai deuh hreta min lo hre thiam hram ro ka motora chia chu wang chuanin kha ka thian nu kha lo kal sa jo ka ni kha an tia amor chuanin ni mo in chung alo valut la kongkha hi kan khar le nge an tia sala chu in chung lampang pan chuan alut ta ngala chu tia sala lo thleng le chu amor chuanin poi ati mel hle mai in chung an lu nu chuan sala chu abial nu nemor bula chuan a hnai se ta thu in kwa an tuma ma se nemor chuanin alo du hau lo mai a pia dewa chuan an in son phaya sala chu rontong chuakin enge thil soi ka thian nu hen alo nei to empty in amor hne na chuan an zota amor po chuanin engma pok an lo la ti man lo ni I thian nu hi aron thleng chawa iron thleng chop chil ve nga le na mai an tia sala chuanin animo inhe na karong kalchan chu ama pun karon phone to chakha he ka thian nu ne hian kan om du na kan jong du na hian inhe na hian na ru ko oming kan ria chu wang chuan ni karong phone che ina karong kalchil che ni atu ma zok zok hi min thun theila ka ti hle mai na chuan a han tia nemor chu ron in rol ve in atira kan sui dan ne na vain ang lo ve he na hian a thei chuan ke ma jok lu tur kan ni kha pu amor he thu ka soi hi dik jok ani ti in amor lampang chu an ena amor chuanin animo in po ni se in pahni khanin lo soi fel dun phut ula pakhat che ro boxia chu wang chuanin in pahnia in lung rol na kha angai na mai in tur ka wal lo ko nge in pahni khan lo soi fel ro o ti in a thuna tang chuan tho chuakin akal tanga la amor kang nu chuan an pahni chuan han ti dunin sala chuanin enge omzia kam pahne kan soidun dan kha chuan a thei chuan ke ma jok na ka hmu sang ti in kanin tiam du ne ni kha tuna nangma in seilu le dei boxi ti in an soya sutia a soi nu chuan nemor chu an nui de uvarvara sala chu ron en nai devin ring taka thil soi chi po ni lo atir chuan ni e kan pahni chuan kan ti dun ngei lom ma sei helai mun ka thlenin karel ru ka thak vekani nangin he na hi lo muta la ke hi min musit don tuk chu wangin mei chia zokin na hi ka mu masa ka ngai ni tin ka lai nei lo boka ke man na ka mu phota ngai an tia chu thu selanang thriat chu a thina rim hle mai I thu ti ama I ding het lo hle mai an tirmuta nemor chu rontong chu le ngalin enge ka ding he lo na ama kan soi kha tu na kan cancel kan pai ni mai chu chi hriamo an tia an hnuwa chuan rontong chun zom le in he in hi han en ve ma te he ting ang in ro puile nu mang hi nakina chun omve kala du ni chu tiang anga min siam thelo chun ke chun ka nei thelo mai thei che ni ti in sala hne na chuan an suya sala chuanin nemor chu an en deuh ha a engtin mo nangin he tiang sum le pai mo thinang chu ne ngai tua kan dam phrisel that te hi apoi mo nia tin kan in mangai na hi apoi mo fe jok ti in abial nu nemor hne na chuan an suya nemor chuanin eng ani sumle pai hi lom poi mo ber eng po ni sela sumle pai hian thila ti thei ber ti in sala chu an thrila sala po chuan ani tak chu ni e idu ang tak chuan na chu han dila nakina ka lo ka le donia ka lo vakal photange an tia chutia chuan hu chuanin nemor chu ama chau chuan thu thlenga chuan a thua an hu dewa chuanin amor po chu an lampang pan chuan no pahni keng hian arong kala nemor hne na chuan khunge kaltak te thian pa kha ti in an zota nemor chuanin ni kha kan lo soi fel to ni kha ani chu alo vakal de to ni kha ke hian na chu ka mo zo ka chu tiang chuan kan siam remani an tia su thu amorin an thria chuan an nui suka amor chu nemor bula chuan on thun na in tur chu an pe a
nemor po chuan in tur chu lo la in an ina an in pa chuan an pahnih chuan ti dunin nemor chu a sei sawt hle mai nemor chuan thei ang tok chuanin amor chu an lema amor chu han thun hnai dewin amala chuan an zut kual vela amor po chuanin engtin ma lo ti lo chuan a lo en rengota nemor chu huang tak chui zelin amala zut mai chu du to lo chuanin amora mai te chuan khoi kualin a hnuwa chuanin an infop ta nge a me cheno pang emi le apa kalta po khan apa chuanin emi chu haw ngala inu hi voi khat ma lo mu to sung che anim poisa pe ka tum che po chuanin lo du to lo la ka hne tang hin lak bo che to mani inu hian a du thol lo che ti hrila itan chuanin kabulai om hi a him fe zo kani ka soi chu hrengang che o ti in a khabe a chuan an khoi saka chutia pa the soi lai chuanin apa chu alo en ve renga apa chu ron tong chun zom le in buite voina hian poisa dangi tho chhuale ngai ni chu wang chuan wa thok le ro le ti in an tira apa ina hril hnu chuanin emi po chu akal son ve ta ngal maya me cheno pang emi po chuan a pi lo ka chuan motor ti fai tu chu mungalin motor chu ati fai ngal mol mola ama chu la toy ema wang chuan do sa ne te chu siamin da thalang ma chu ati fai thei tok ani chuti lai chuan motora chuan thil an lo play ya chuan thil play chu me cheno pang emi chuanin driver hne na chuan kapu khongai takin min tirin sak thei ngem ti in an nge na driver po chuanin a sound chu an pek bela chutia a sound an pek bel hnu chuanin me cheno pang emi chuanin a kat ken chu an en renga motor thilan pu number nen chuan a in milem ti chu alo en kopa an huwa chuan an pu nen chuan alo in mil thlap thlapa chu thil la hreta wang chuanin emi chu a hlim hle a chuana tang chuan chukla ngalin ka van il tuk ti in hlim takin chulai hmuna tang chuan akal son ta a ma se a hlim rei lo hle mai apa chu pi lo ka chuan alo om reng chelo ni in apa chuanin emi chu ron kai sang hal vatin buite engmo kha number nei kha nai milami ti in afanu chu anjota afanu emi chu anin pa he chu ka ta turani mi in pek ve leo lewani a poisa po ni lo nang chuan poisa lo mi du ti in apa chu an pe phal lo a ma se pa chuan afanu kat ken chu rang takin an lak thak saka chutia lak thak nu chuanin emi po chu atrap trowa apa chu hlim taka hannuin tuna chuan kan ho sa ve don ta kan va van nei tak em ti in a hlim hle mai ma se emi chuan apa chu ron an khumin pa kha kha chu khongai takin min lak sak lul su mi min pek ve leo lewani kha an ti a chuti lai chuan an pia chuanin sala chu local ve reng lo ni in chu me cheno pang emi chu a mu nu ani awang le minan ti boi ni a hret awang chuanin apa chu aron nam kiang dora khatikan me cheno pang atingei lo ti a police kan hi hriem kaman meng chati in an vo zia me cheno pang emi bula chuan handingin buite atina chem engtinge lo ti chati in an zota emi chuan aina lo ma se kap min pe kha milak sak dei ni antia chu thu hriat vele chun sala chuanin apa lampang chu pan pheiwatin ka chu awalak sak ngal do dora izak chei na nge kha kat kha ka pe ka ni kha tu po ni la kaman thei che kaman mai tu che nia antia ka chu an lak sak ngala police ang chuan a in soya wangin emi pa po chuanin a hlau hle a chulai hmun chu atlan chiat san ta ngala chu min hu chuanin sala chuanin emi hne na chuan buite engmai na lo mo kha kat kha pa khan lak sak che tum ringot mo ti in a chan chin an zota emi chuanin oni e kha pa kha ka pa chu nia ma se kha tiang motor te fai tu kha min tir thina poisa te ka pe thina ni motor ka ti fai line kha number kha motor a chuan aron puanga driver hne na tiring deu turing ka nge na driver chu min ti ring saka a number ne na in ang che che ani ti in sala hne na chuan an suya chu thu salai nan hria chu ameng phok chiang hle mai kata number chu an en chiang le thina buite ani tak tak mo ti in an zota emi chuanin o ain mil chia chia ni ti in an chang le a sala chuanin buite ani chuan i van nei don hle mai ka pe che kha itam van nei na ni don ni hi poisa tam tak ni thei don ni chu i van nei hle mai i pai pek phalo pon inu pe nga ti in an hrila emi chuan zoi deuh sap hian ma se anu chu ka pe thei khel lo mai thei ni
anu le apa hi an in nei lawa apa bula koma anu chu min hmu chang chuanin min duat thei em a poisa po min pe thina ni voina po kan in hmuwa poisa min pe a ma se apa min lo hmuwa apa chu min lak sak le de ni tuna po hian kha a theta wangin lak sak min tumani ke chun apa hi ka hlau em a poisa ka khon lo chuanin min hau hrep thina ni anu bula ka dil ve po in apa chu na phal ngai lawa anu bula ka dila piangin apa chu min hau hrep thin vuak te po min vuak hi la tum thina ma se ke chung ka hlau thei em a ka trap waka min vole ngai lo ni ti in a chan chin chu sala hne na chuan an soya salan chu tia me chano pang emi chan chin an ria chu a khongai hle a no ko ro buite ka van khongai tak che em ti in a kwa ngal vung vunga an hnuwa chuan sala chuanin emi hne na chuan buite hei tu na chuan poisa in ei thei theu don to a nangma kalak chupui me don chem ni ti in emi chu an zota emi chuanin nangma min pe kania min lak chupui la nangpon achan ve nei ve donia ti chung kan panhing kan hosa ni mailom ma semo anu hne na min roila anu in hre ve se ka du ni chuan anu po chu poisa ka pe then venga poisa tam tak anu he min pe to ni police khai ni lomi apa chu man dei la ti in sala hne na chuan an soya sala chu an nei varvara boite police kha kan ni tak tak leinem ipa hlawa khanin khati khang ka in sei por ve mai ni kha poisa chu kan la chu kanga min pe phal ve tak tak mo an tia emi chuanin o ka phal tuk achan ve nei ve don lia nangma min pe ka nia chu wang chuanin kan pahning kan nei tur aniang ma se anu ina chu min kalpui ngai nia an in pok a hravek an tia sala chu a hlim hle a ole boite poisa kan la chu kanga inu po azat kan hril ve kanga tin atul chuan inu te nen kan la chok jok mayang lokoro inu te na chuan vakal watang atia chumi hnu chuanin an pahnih chuan in kain emi nu mutur le poisa la chuak tur chuanin an kal dun ta a sala le emi po chuanin emi nu chu vasomin an pathum chuanin an kal chuk ta a sala chuanin breakfast chu khain an pathum chuan kalpa chuan an ti hloma an hnuwa chuan kong laga chuan han ding detin sala chuanin mahila ne na chuan mahila ifanu wang leu hian tuna hian poisa ka nei ve thei don ani ke chuan kha ma chun ka ta ni ma sela ifanu hi ka petowa ka motor nor turing ka tia ifanu hian poisa nge na ma se ka lo nei mai si lawa le kha hi kan pe a ma se emi chuan lom takin alo la a motor chu min nor ta ni anhuwa hei aman ta si a ani chuanin achan ve min pe kala tiam le zui a fel hle mai an tia emi chu salabula chuan rongkal hnain apu nangma khalom fel dei jok chu nang chuan motor min sil fai tira min tru fai tira ma se ibula me che kha chu sul e mai ani wang khan kathil po kha chhetre pani nang chuan apa la ka po min chanania an tia sala chuan emi chu an ko vungvunga anhuwa chuan mahela chuanin afanu chu han koi phein ka fanu hi chu a fel venia abula omrang hi ka duwa ma se apa ina ompui tat boxia chu wang chuanin ka ngai thei em ani an tia sala chu ron tong chok le in me cheno pang fel takeni ti chu ke chon ka chiang ani khatiang i tho angkha tu man an tho ve thelo reng tu na chon poisa i nei nga kormoi te pe khok moi te i du ang angi le thei don ani an tia mahila chu ron tong chuakin ani chuan tuna kan kal thei to em poisa kan la chok don tiro ti in sala chu an zota sala chu an ngoi de wangwanga an huwa chon ron tong chuakin ni e kan la chok don nia ma se ka thian nu hne na kal lo ka duwa chu intan rem chang ngem ti in an zota mahila po chuanin rem chang te renge ibial nu nge inupui ti in an zota sala chuanin ka bial nu ka thian nu nia ani nen hian na dilin voina kangkala chuta chuanin an la omani chumi chu han som poi kan du mole an tia chumi hnu chuanin an pathum chuan chumi lampang pan chuan lim takin an kalta a chulai hmun an thlen chuanin sala chuanin an get bula bel chu an meta tuma rong kal lo wangin an le hoite te a emi te nu fa bula chuan tikhan mi long hak lok mero in chunga kawalut ve lok mai nge an tia an nu fa chuanin an lo infiam dun borbora sala chu in chunga chuan lutin in chungan lu chuan alo re thuapa
an hoi kol vel ruaya ma se tu ma reng chu mu turan om si lo akal ma a nemor ne nan thut na chu an en chuanin do kana chuanin oin in na ruak chau chu alo oma chu thil an mu chuan sala chu angai thalo hle a thutlenga chuanin nemor bek chu lo lo omin an hoi kol vel le a ma se nemor chu mu tur om chuang lo an huwa chuanin angai thalo zual chu inchung lampanga chuan kal aril ruk ta a step lampang chu mongchanga han panin thom dim takin step a chuan akal chhota a step akal nu po chuan an ding wangwanga an mel reng mu tur om si lo step a chuan thom dim tak boka kal chho le in achung zolan thlen chuanin athil mu chuanin abar khai chiang hle mai avakal naya abial nu nermor thom no ngei chu leya chuan alo lek phunga an en hnai dewa abial nu thom no ngei ni ti hria in an la kang chowa ama a nemor kor hak ngei chu an en chuanin aril ru na hle a chulai room ko ta chuanin insum tak chuan atrap thlok thloka an huwa chuan in ngai to filmin room a chuan lu ve ngei chu atum ta room kong khar su an hong roka khuma chuan abial nu nemor le amor chu lo om dunin an pahnih chuan an phuchiang dun hle mai rang takin abial nu nemor chu aron tho chu ngala a thom no chu puan chuan a khu tang tanga sala chuanin e khai ivan zak thelo em ve sum du liani in ringot sum wangin kha bo khoi ti niang mo ti in nemor hne na chuan an suya nemor chu zam lo hle mai abul om amor khabe a chuan han khoin tuna chuanin ata hi kani to nang chu ka kalsan to che nang re thei engma nei ni lo kha ibula kom reng pe hli nem nang chu ka pasal poila ni lowa ka bialpa ve mai ini tuna tang chung kanin then ngal wangwang tuna chun amor ta hi kani e ti in ain ti thei hle mai sala chu zalo deuh hian an nui suka chuta rontong chuak le in animo ni e idu tokin hosai ti lampang chu panla ke chu kanun dan danin kalo nung ve tong ma se ke hi min mu le huna chuan hetiang mai hian ko om to lawang idu ang nge in tuna tang chuan kanin kar thu to pe ka hnen poron pan ma la engata ma ka ngai to big lo che an tia chumi zo chuan a chuak ta ngala sala chuan hu chuanin nemor chu ading ngoi renga amon chu ron tong chuakin enge tunai thil ti wang khan in chir riawa mi ti in an zota nemor chun amor lampang chu lo hoin in chir love khatia ibula hun man kha nuam ka til tuk ma se salamin soidan ang em kha chu kan nilowania sum remote ka ngai tu lowania chu chu min rengam ti in abiang le khabe vela te chuan an zut kol vela amon chu ron tong chuak le in ngun devin lo ngai tharo he tiang ang tu nei tiang hi chu mi zong zong hian aron ti thina moti mai turani kan ho sakna sum le pai kan nei hi mi chuan miron thina nang ni ang chu kamut pui hnem to mai ma se he hingun devin lo ngai tu te voi khat mi ka huna ka che sul pui thei chuanin heng hi nula thatak nia ka ngai lo ni tuna po hin ka che sul pui thei ngal che nia khate ko pui che wang khanin ka hmangai che ka du che ti na ni lo reng nang man miron ti dan azir te hor ema ti khani be se chu ka ti sak mai che ni kha katan eng mai ni love an ti khuma nemor chu amor lampanga chuan kun nain amor benga chuan han khoilein min ring sham ro tuna hianin itan ka in pumpek vek towa nang ma hi kalsan thei che kan ni lo itan ka in pumpe ka ni ti in an kun naya ma se amor chu ron tong cholein ka soi chu ka soi ni to mai tuna hianin ke chun bial nu het ka ne ya nang kha chu ni zir te hor ema ka ti kha chu vain ka che sul pui mai che ni kha nang en ron zir lo la chuanin engma ka ti li lo ta pang che a fo po nang ma min fo ma sang nge ni kha ti in amor chuanin a hril ta ze ka chutia soita ka chuanin engma soina chang hrelo chuanin nemor chu abula chuan ading ngoi renga amor chu ron tong chok le in idu chuan kha idui mu to boka he room hi chua san theyang engata ma ka ti to lo wache an ti khum deuh moka chu tu hrita wang chuanin nemor chu man mo takin a phe khok te chu an la a chu don chuanin amor chuanin i bialpa kha i zui le mai lo chuan tu manan du to lo wang che an ti khuma nemor po chuanin engma soi lawin drill ru na takin room chu a chua san ta nga la sala chu ge ta chuan lo chuakin mahela tenu fa chuan an lo ngai ven ngal wata
mà hay là chuan amel mu chuan enge umzia ti in an lo zota sala chuanin mel hlim put chu an tum ram a chuta rontong chuakim ka bial nu khanin min lo phatsan a lom mole chu wang chuanin kan dik lo deuh hlek ani hi ka thil mu khan min thong deuh ema ka mela lo lang chuak ani mo ti in mahela tenu fa chu an thrila chutia thu seilai chu emi chuan ngun tak hian alo en ve renga emi chu rontong chuakin ma se nang chuan poisai nei tuk don alom poisai nei chuan i du dui le thei don ania an lo ti rewa an pathuman ti lai chu nemor pona ron chok lu chuan ron mu in ading chota sala chu rontong chuakin akong chu an dom wangwanga boite chu i fel ro mange an tia chuta rontong chuak le in chunga ka walu khan sitting room a chuan ka hmu mai lowa an thil in na vel chu ka hmu in ka ngai thalowa chu wang chuan room lampang chu ka han pan chowa room kong khar bula chuanin nemor thom hno ka hmuwa ka thin rim lutuk chuanin an room chu ka honga khuma chuan an ni pahni chu nuam ti takin lo tal dun ve mole ka thin rim lutuk chu ka in zoom zo lo trep ani ma se ka in zoom thei ram ani ti in mahila tenu fa hne na chuan an soya chu thu an soi lai chuan a pia tang lo en reng nemor chu anur deuh su nga chala an chu tianga an chanchin a han thil chu mahela chuanin a khongai ve hle a mahela chuanin e khai a ithil ton chu ka khongai hle mai che mihring hi kan lo in ang lo thin khop mai rin omna hi kan tan chuan apoi mo berasin le ti in anena chuan an thrila chu ta ron tong chun zomin engponi se ani ai tha chu i ton le ngei ka be sei tlatani alandana chuan ani chuan poisa le ro suma du wang ani meling ka hria ma se hei nangpo poisa engma za chu inei nual don thonia khai thil to na wang khanin inuni ti hniam pha hlawange chu nang ma le nang ma in ve na ngai nia ti in an hril daba chu ta sala chu rontong chokin e khai a nang chu mi pui ting takeni e khang kha ka thei ni la ngai ni min du lo tu chu enga nge kan hel ve rengang le chu wang chuanin teipon ka thei ngil makang uisa kan nei tur thu hril tura vakal ka nia ma se chu po chu ka hril man lo ni chu awan nei nge awan duai po ka hrela we an ti sapa chu tia poisa chungchang an soi chu chuan nemor chu a ko howa engtin motak malak dan chu angai tu chhota a sala te chu kalson an tum lai tak chuan ambula chuanin nemor chu aron tlan thuta sala muya chuan ron fo pin sala chuanin alo nam kiang dora sala chuanin enge omzia heti enge ron ti level ka tha thiam thelo che ni ti in an zota chuta nemor chuanin nia i tha thiam thelo rengang chu i ron kal man kha kalom tu ka sin ani khan min man beta min vau betani chuti chuan ka du lo chung chung kharu ma khanin min roi luta room chunga po ka thom no pai hu mi lo kha pona min phel sok soka katang na sa ma se katang zo tho do ni ma se rongkal mal hawa engtin ma kan om man lo khatianga du mel dewa kalo om chan kha chu a omna bula khan pistol da renga isa himnan le ka sa himnan te khan ka che tamai ni nangpo kha te khani chok thei ta ni kha ti in an suya chutia soilai vel chuanin sala khabe te chu han khoi kol velin du mel tak hianin an kol vela sala po chuanin chutia ne mor thu soi chu an ngai tu wangwanga an ngai tu in oi po a oi ve man viawani chuta ron tong chukin ani le pistol chuan min tin chi lowa engtin nge min ka thei ngotang ma se nang hi kaloring sual jok fe che poni mai theya karon muthu ta kain sum zo thod lowani tian soilai chuanin nemor chu lo in rol vatin sala ku ta chuan aron vuana oi mel tak hian ron rong khumin ni e keipo idin huna khan dingila ka thinarim ve thawang ma se kanun channan khatia ka chet kha angai tlat si antia chu vele chuan sala chuanin avon na kut chu an pai thadora chuta han tol hnung devin nemor chu an kok wa nang hianin min bum non le itumani mo engkim ka thathiam ve kalom ruma ka ron lu ma po khan I tang thom ka hrelo nuami ti thom chi ka hria tuna helai lo chuka katana thanem ngai om tokin iron che kol vel mo I zak chei lo mi nang chuan sum le pai che ni khai ngai tua ani khana du lo chia aron no chuak che ni mo tuna chuanin karel ru kalo siam fel vek to nia nang nen hianin voi khat ma kanin him nai to ngai lowang
คล้ายกระรองกัลคันหิมตะกินปุยสากันหูดานตูเวลเตกระรองสิลดอนเจียมาเซนังจวนินหิมตะกินขาป้าบุลาคันหุ่นมิมันสันนิล้อมนี่ตูน่าจวนโมอาเต็นกะเต็นลัวเจขาป้าข้าวันนี้ง่าโรเองติกงโจงมาเฮียนนังฮิการิงเทงไงต่อระวังเจจูวังจวนโมกันเฮน่าเฮียนไงดำวิ่งมาซาปอรอนเดียมาละกันไงดำโดนเหลวชิมเจตูน่าจวนินก็วันนี้นักกอลอารอนเองเวทนากันไงนี่ตัวนั้นเฮียนี่มีรอนติบอยต่อสู้ปุยชาละชกตูริงกันกัลโดนะจูปจะสวยไงโลกันที่สวยค่ะอีโลชารูเวกันยังขัดยังไงรอนตีดานะคันอีพักการเจียจูขารูมากันหลุดนะนังมันนาอีดูจอกทุยสวยจังคันกษัตริย์ชกดันนะสินตัวนั้นจวนนินนังเล็กจูเล่ๆวันอังกันนี่ตัวตีเสียงเจไงดำมินเดียลแรงสู้อันตีอะสละจูมเหลาตินุฟลัมปังจูหอยนลูกรูอีกลังอูปุยสากันลักษณะหุ่นอัตไลเงอันตีอะนิมรอจูอาลูทับปูริงดอันปฐุมจวนินอินกูอินอันกัลสันตังหาละนิมรจวนินสละจูหันเอาจีลมินมาเสสละจวนินรอนหอยเกียใจแรงอเรลตะโลที่โตปินนิมรจวนหันกูมาสละวิขัดเตมาสละจูอารอนหอยเกียดูลวะนิมรรอจูลุงเชตักเขียนอัตรับจอยโอเล่ขัดที่จงขาตุนทุมาการุนตาเล่ที่เตจูอาลูนี่เล่ตะเร่งไหมเคลียตัวง่ายขัดตัวจงเตอินจุงอากลอมเล่ตักเมวอินจะว่าอินหุ่นมันนวมเล่เวกอุเล่